ole tuna hianin lunglei atangin Thenzawl kazina ti chuan Thenzawl atanga KM thum a hla hianin Welness Centre an tia ti chuan hei kan kaldon meka Welness Centre hi anuam reuh em a heta hianin chaina te riana turte a oma ti chuan hei avel te hi pangpar te na an lo phun ve a ti chuan Welness Centre hi kalakal ngai lo na ania lunglei le aizawl inkar kal thin te chuan in kan hrevekin karinga Thenzawl atanga KM thuma hla Welness Centre hi kan mu photo in karinga maro chu Belgian ero hi chuwa ala om lova ti chuan in tuna hian hei kan lut thim dona Welness Centre hian han fan ve te po chak om hrim hrima chuwang chuanin a kong kapui hi a hmar lama le a chhim lama hianin luhna motor a luh theihna ve ve kha oma ti chuan Welness Centre hi kapoi khat kalna nia ka hmu chak ve hrim hrima helai hmun hi nuam ka ti hrim hrima chuwang chuanin a om dan te pawh hi han motor a kan kala kan thlir liam ngot ang ai chuanin a hmuna han kala ve hi an chirchian ve hi chak om em a an mani building sakdan te pawh hi in sakdan te pawh hi hei adang lam em maya ti chuan ai kan enkual se langa ti hianin lam mungai lo lunglei le aizawl inkar la vei vak ngai lo te tan pawh thlen theihna hmun ania tah hianin hei mi te pawh an awma ti chuanin ti hianin an vawng fai an vawng fel em maya ti hianin a hmuh nawm em a khi lai te khian khi mihring an awma ti chuanin hei Christmas par te pawh an nei a hei saron par te pawh a lo vul mawi em a ti chuanin snake plant te pawh hi an nei tha an nei mawi em a chung te pawh hi en an phalang em an lut chin te hi ka chak mai mia kan lut rut dek te ang ti chuanin hetah hianin kan kalanga kawng chho lai te khian kan chho chin anga helai hianin chhohna a awma kan chho zel chin anga rin ain an ti changkanga duh ber building ah hianin riahna tur kha a awma hei ti hianin mikhual ina an mut puan bedsheet lukham ti velte vel khan lo zar tul maya hi mikhual an thleng ve thin ani ti kha a chiang em maya ti chuan hei le in tur te pawh awm veka room nuam taka ti hian duh tan thlen thein an siama en kol tu te pawh an fel hle aniang
kalzel nga tian an hung veka hung vekin an da mun mai nuam le mia ti hianin room number te pawh an pe thlapa lai mi hi room number 8 ania chuanin tah hianin room number in number house number 7 na ania tichuan lai hian 6 a awma lại hianin 5 a awma 5 na awma hi a chhak len a chhak ber len nia tichuan hi kan hawng thleh lam ania room hi in hi pariat a awm tina ningam enma hian in pali in pali a awma tichuanin he video in ka ron la a in phalem mi kholin nga em anh tin nghe căn lầu giọt lốc thèn chung em rộn rịa về đủ trang tên này tay là dân khata room khat in khata hi anh nằm cái cam nhà thì khian anh khép cô đi là thì khanin center ta khan room hiang room hit hian hi mi room a hian khumpa khat chau hiam tin ani chaklam a hian chaklam hi chaklam hi chu bathroom ani a tikhanin ta hianin chhungkua amothe vaklo tin ani mo chhungkua ron thlen dawn chuanin room ni in ni te khangai don ti na nia extra bed poi kan pe thei ta mo extra bed in pek chuan sangkat in a pung ti na mi ai muro extra bed hi en za chang e ka shilo la hin om le an om kha ve to kai she mi kholin nei jingem ka ma sa khanin en parak lai ding ti hau kha an fu la mo Sunday khan an chua kha tu na ha pathum kan ne ya en chua le ton hi to khoilang e paragliding ti na mun se chi pa ne serchip khoilai serchip en ti na mun thina kha o khitan heta tang ta hian an ria ka khitan chau breakfast well an ei zaw mo chuanin zingdar sari vela ten ei ta an han dinner ron ei le a heta aton an riak le a ma se tamvak lo room ria tan la mo mi so pa ni lo serchip pa an han le lang de uzel tin an mo Thật sự thì chôn hay hi room khát thì sáng ni dần khát à ni chứ chôn ấy là in giống giống ở khan nha thì thấy rất là giờ thì sống ngan nha thì giờ thì giờ thung sống thì ta
so enge thil dang breakfast mo puri sabzi omelette egg roll an deu mai sungsin siam sak zela yana nang ron du chon mo ani chu tri te pon ti theya tri sabzi mo in ti chalu tu chu eng ma keng lo po in kalila boy na tur eng ma lo tin ania zai vel kan da vek ta mo sa bon ti vel te han kim vek sabon vel te point tum sak vek sa ni green tea hi kan da ni poka mo khom no chau kengila ti chuan hak tur toel te underpen te korlek kor kon fan ti vel kan chuan in eng ba dang chu ngai lo ani ti chuan in ti hian in en kol ta a in chat nge lom manan pek ve chu lo te om ve tin mi war si kamo om chi tai she am sang sarinya spa khu sang ria an pe ta mo ani chu in ha em sim ha bak lo asia ma se Christmas ton ni ba han kan lun ve de mo ani chu a mun hi tha a chu mai baka han kan riak ve chin thrim tiang han ti te pokha an om thei do na anuam rep ema bang hen mo chu bang chu ni pang par ve hi pe mo asia ve tol tok ma khan chon ni pang par hi anu hei thei lo she ma tinge kha ne han na tia bong ek ve ne han ti cha ra mo asia ve tol tok hai nia bong ek ne na trana ar ek te mo vok ek te ne na han tran ho ngai lom thil hi thatu nei thatu chon mo tiang lam pang he chu ti chuan a building shem ma hi thing feka sakani mo chuan AC te hi om veka an fit veka fan te nen mo thalu tuk ringa chung kwa hanjin chang han ria ve chang khanin khatiang laklo thil te pokha thilam thei khani ve mo chuta chuan enge phone number te hi phone number mo in tar khuta khon ria khan kan nei mo ta halei po han in siak tho ha spa chang vel po in siak mo helai hi mo he takhi he thalu tu nakina antinan chanela te handa te mo mi in thil chin chang an thriat ve te nan kan mo ti hianin biak thei ania wellness mun hi rina in lo nuam em ma enga tinge hetiang mun te hi an lo tham thiam em ni ka ti he sarkar ro mantra tourism ne han ning lawa cha hei ma le nan la ta mo tang pel chun la ve to ni chu a chot te hi eng lo ni carpet pang han ni ai hei inang bek I mo ni kha farm far so golf ne hwan in ang rang golf ne nan la khan ni ta mo che ve ru lu ka hei anh chu ruwa wangin pi hian ei bu bak sia mo nia hei he tiang ha par he chu om ve lom ruwa te po asur ve atro kan la phei le lok na o Porsi kha fa pa ni kha o pa fa kan ni ti hian tian ron thleng ve du thu te la min thleng dung em kan chung ko ten kal tai la min thleng dung em du e o tu na hen ron thang me ka motor hian rui thina kong lakwa han ria chak chang te hi kan nei thina mo ai zo la tangin an ron hong me ka mui fa nga te son kan variak la ringot zela mo kan lo muak deu o lo muak deu ni hi lo muak ka ti chon hi
kan man talu tuka kan ron kal pha ringo to ni nuam khawp mai Wellness Centre hay hi house number palina ania amaro chu hei asak dana hi a design hi a fai hianin a in ang veka a khoi ma hi danglam lo ania a chung dan zong zong te po hi a in ang veka ti chuan hei an bathroom ania bathroom ania ti chuanin an commode ania hetiang design vek khi nia ti chuan hena hianin ang te po hi an thom na da na siam ania hei wardrobe fixin an siama a chunglam te hi avai hianin thing veka sak ania ti chuan hei hi sitting room ania hei nuam em maya kem mai hi fel fai veka helai hianin di in a oma ti hian han thut khomon na hmun atana an siam nia hi a lungrem te hi mawi em maya tin a in an ti changkanga ti chuanin wellness center hi adu tu tan a thlen theia thlen man hi jan khata sang ni kan ti to kha ti chuan eile in tur zong zong te po hi an siam sak vek thea thom hno hak tur chi chau hi kengin kalta po ni ila boina engma a om lova bu le eile in tur zong zong a hela hianin a om kim veka zinmi te laklo thila helai riak du te tan po hian phone number an ron da kha a en call tu hi PRC ania PRC hianin helai a hianin felfai takin alo en call thina ti chuanin PRC thil helai wellness center en call na konga hianin soidu te na yem tira ni chu ani le engemo mi ta hria ta na han sai tur kha ngei nei nei lem lo mo ania kan hria chak thil tam tak te kha om ve thia hria tur poi mo te kha